clear tu te chibai le vek ule ole tun truma chuan crime lampang bok kan bui pui le riang a chan po soi tongin ka channel hian shrem matoka voi thum lai ka to chuan channel che thei din hmuna ka dinga ke hi ka van duai ve ang renga hun rei to taka tang khan shrem hi ka tok zia ka channel at luang view dona alan ve le hian shrem ka tuar zel maya ka rual pui te po ka phak hlei theilo subscriber po hi an tam hlei theilo ani hi ang poni se kan thupuya kan lutang baskar chu kumsom rukpanga upa hania chenganur kuwa kerala chengani ahun tam jok chu america na tho na na mang thina sumpo anga to ang reng view mai fa pani nein mi pale mei chia hania afa pa chu binu ani annu pa chuan anfa pa binu chu han ngai tu thina achan po binu hian ril rulama mi pa ngai ha phak chi alawatin ni midangina an hril ang chuan om thina ama thuin thil ati tam lo hle baskar te chuan binu chuan nupui fanau nei ve sela tlemin aron ziom ve deuh te han be seya ma se ril rulama rual ban lo na chu mi pa ngain an nei du chu han ring chia big silo chuwang chuan mi re thei deuh nupuya nei turan zonga an khosak azio mawang le rokhom turte han nei tamawangin meche pakhat serin chuan binu chu anei du ve hlau mai lekha thiam pa ai ve tak mai ni in dikri te po anei vea serin nu le pa te poin mi hausa deuh pasal la nei chuan aum dan te po alo pa ngai ve thei an be sea an fanu malam hun zel turan thira wangin binu chu nei mai se han ti ani ti chuan kumsak ni le pakhat lo ni chuan serin le benu te chu hanin nei ta anin nei nu rei lo te a chuan serin chu america lama an hruai ve ngal hun te lo kalin limna chuan an ni chu hala ve ziela ti chuan serin le binu te chuan fanu du om tak mai han nei ta ne a hninga chuan aishwarya an sang hea kum engemaw zat america chuan anom hnuin ubaskara chuan anu puia sun ta chutiang ani wang chuan an in lama chuan ron let le zayan relta anna te atho to zo to wangin ralmuang tak mai le hun lim om tak mai an pian a seile na mun nge ya man chu adu tlat mai chenganu ra chuan in lian zet mai ania chuta chuan afapa binu tenen chuan an cheng ta ne soitongin binu nu pui fanau te serin le aishwari te po chu han bula chuan an khosa zel an mani mai baka chia lo le driver te po an chen pui ve boka pon lama tranga an landana chuan chung ko hlim thei pa ngai tak ni in an langani an then om khoveng te poin an hlim na bak chu an mu sak ngai lova chung lama chuan harsan na a om po an hrengai lo baskar po chuan atunu aishwarya chu haduatin a hlim pui train kum upalam to mani sela afanun kum upalam to mani sela hatunu ne na an han in fiam chang chuan a lim lutuk chu naupang ang mai in na khosale thina ti chuan hun te local zelin kumsak ni le pakua samhul pha thla niria talonia kum upalam ti taka baskar chu a thom ma hle thina zinga ma taka thoin inchung sekarek te ha khoi train chumi tu ka berker chuan baskar chu tlai to taka po apin dan train alaron chuak lo tlat mai chuwang chuan amonu chu amang ang ta dewa room chunga chuan valutin na vain fiata pindana havalu chuan chuata chuan engemaw hi halo dar nuai mai ti awa hmuwa engemaw tlengta tia ngai venin inchunga chuan avaluta athil mu chuan awahan ti hlau thong kherem baskar chu akhuma chuan alo thizoi reng to mai ne chu mai baka marcha phut chu chung lai vela chuan aloin the dar nuai mai boka chung marcha dip te chu chuata mai chuan dar lowin baskara taksa te po chuan a omnia inoi mai seron chuan pindana thil hu tak tak te chu abawani ti a hmu chuak boka chunga thil hmu te tang chuan apasala pa chu thidan pa ngai na thilawani ti a hreta tha nge yani lauthong takin pona chuan atlana atal boi tak zet tranpui turin an thenom te po chu a ko ruaya reilotea police te po chu hriatir ngalan ni chumi zan chuan baskara chunga chuan engemaw thleng ta chi le athat tu chuan engwanga tha du kher nge aniang le america trangin india aron thleng hlim hlot ani boxi
an buena hi America tanga haronin tranto ni in India chuan an thon thu chu hatop ta ne an chan china tang hian tu emoin duam na te hursual na te tharum tho du na te anei to chuan chin lem nei lovin thilrap thlak tak alo thleng thin ani ti achiang em bas kara thon thu lung chiat thlak zet mai chu kan ngai thla ho chho zelang chumi ma chuan like le hype kha ila tilawani chuan min han ti sakla products te po kha han check chiang la alinga khan lutin idu chuan lo cha ve ta che ti chuan police te chu ko an niang nge in an ron kala an ni chuan investigation chu han tran ta ne soituangin bas kara fa pa binu chu rilrulama harsat na ne ani wangin rin hlel om zinga chuan a om lo phot tual tha zana in chunga om zong te chu tu tenge an ni ti chu an han check ma sapota chumi zan chuan amonu serin ba ka an chia lo te han driver te chu ina an oma police te chuan an ni po chu han beveka ti chuan hriat tur om ang chu an chui chhota in thana a thlem tu ka khan chia lo chu ron harin engamo thil dang lam tak chu a hmuwa kongkhar malam le a hnunglam chu alo in hong vek to chia lo chuan driver nena chuan thil thlen dan chu hrila chumi hnuwa chuan serin po chu ha hril zui ve ta serin chuan zan lama in kal thei ngila niang chu halo ti mai box si chu wang chuan an ni ho chuan enga te vak chuan ngai lem lovin an ti tur tul te han ti ve maya ma se chumi hnuwa chuan bas kara pindan bula chuan chia lo chu hawakal pon lama tang chuan chuata marchadip lo dar nuai mai chu hawa hmuwa athil hmu te chu serin ba ka driver te chu a hril ngal thuai mai ti chuan in chuwa chuan lutin marchadip te chu han rut khom vela chuti lai chuan bas kare ro chu pindana chuan ala om thlat mai chutiang ani wang chuan engamodik lo tak chu omin an hria amma kan soita kan khan serin chu bas kara pindana chuan a valut ta ne athil hmu chuan a thong em a baskar chu akhuma chuan alo thizal reng to si alandana chuan an in rok tum tu te chuan ama chu han thatta ni ngei na langa apindana tang chuan cheng nuai khat le sing khat sang khat zet mai han ro chu bok chumai baka an in le lo lekha poimo tam tak chu han ro chu boka chungthil zong chu serin chuan police ten hena chuan a hril vek police te poin in chung chu han dap kual uluk leya in chung mai baka an thenom khoveng te po thuan zot fi ave vek bok bas kara thenom pakhat chuan thupoimo tak mai han ni chu halo hril tual thla na thlen ma zan samhul pha thla ni sari zandar som le mini somli panga vela mirin hlel om tak mai hani chuan a hmuwa bas kara in bula chuan ani chu lo dingin a thenom pa chuan tunge ania chulai chuan enge ati azot Melchior lo pa chuan July chuan zung tura ding ani thu soya a bike petrol azova in July chuan ading ti te hasoi bok chupa chuan chung lai vela chuan auto driver an omle omlo te zotin atan puina te chu halo ngen ve boka bas kara thenom pa po chuan driver chu ko sakin ani nen chuan anin betane samhul phatla nikua chuan bas kara ruang chu endik turin damdoin lama da anita Dr. Chuan hetiang hian bas kara ruang a ending na report chu hazia kani ataksa chuan liam tam taka oma amero chu athi pui ber chu ashroka hanre na chu ne ama thattu chuan ani chu harek luma bas kara po chuan chu ama thattu chu alo beilet vena sa hle ti po an hria chutiang ani wang chuan police te chuan ru chu ani chuan manatuma wangin ru chuan athatta ni nan ringa Malse tuna mai chuan finfiana mu mal han nei tlem hle ti chuan investigation chu han chun zom ta zela tual thana mun le ma te chu uluk takin an zir chiang uluk taka an han thli thlai hnu le in chung te han dap kual hnuwa chuan tual that tu chu mi khual ni thein an hretlat lo in chunga chengemo in chunga chengin amowa alo pui ni nan ngaya chutianga harindan an nei na chan po chu an rin thungot ni lowin thil thlen dan wang te chu ania achan pakhat na chuan baskar chuan ui pahnih aneya Melchior lowin an in chu ron lu tum sela chuan ui te chu ring takin nan bau ngeyang ma se tual thana thlen zan chuan chung ui pahnih te chu an re mi asi
chu wang chuan tual that tu chu uite chuan an mel hriat ngei nein police te chuan an ring ani pona tanga ron lut ruina han ti nilovin inchunga mi te ti ngei ni na ngaya achan pani na chu kongkhar chu ni khame thil thlen ni khan kongkhar malam le nunglam te chu ain hong ani kha atira chuan serin chuan an khar thei ngil nia angai thu asoya mase investigation a han kalpui ta ga chuan a mazan chuan kongkhar te chu ain kal ngei ti an hresi tual thatu chuan in chunga lu turin chu kongkhar chu apal tlang ngei angaya chu kongkhar la chu ti chia tani der box silo chu tiang kongkhar rit le tlozet mai ti chelowa in chunga ron lu tur chuan in chunga min apui ngei chu hangai do nin police te chuan an hria achan pathum na tan chuan marcha ti lo dar nuai mai khane chu thil chu in chunga cheng tena han ti ni ngei nan ngaya chung marcha te chu an han zir chianga chung marcha te chu mundanga tanga ron kal ni lovin an chauka tanga lak ngei ani ti po an hre chiang tul thatu chu an chauka vakalin chung marcha te chu awazong muchat ti an hre theya mo thar tan po chibur omna han hriat lok thelo laya chu tianga tul thatu ina marcha bur awa hre sang chat mai chu police te makti ane chu vain tul thatu chu chiahlo ani ro poin serin chu hani nge an ring an manin an that lo ani poin tul thatu chu tuemo chuan atran pui nge in an ring boka ma se rin thuring ot zong atok zo silo korta chuan finfiana mumal tak an nei angai si ti chuan case chu uluk tak main atira train an chui chauta chu thil ne na in kai noi na nei reng reng chu thu uluk taka zo fi ane atopa chuan an be se lo zet mai atir lama an rin mi alo chu an ring hlel ta ne chu chu tu dang ni loin bas karamonu serin nge mai chu ne police ten nasa taka investigation an kalpuita ga chuan bas karle serin te chu anin how fo ti an hreta chu ngain hau chante hretur chuan hun liam to kan chui angai don ani khatia binu ne na hanin nei tak nuwa khan US a chuan kalin serin chuan anu chu hatan pui thrina fate aneya a han tlang nel tak deuh nuwa chuan serin chuan America chu nuwa mati ta hle mai English te zerin computer lam chu athiam view mai le ngala chutiang athiam na le afin na mang chuan na po a mungal mai chutia na a mu ta ka chuan anun po chu haloin thlak danglam ta pon lama mi te chu thiana chuan siamin azalen na chu nuam ti takina chen ta ne apasal la chu ril rulama rol ban lo ani mio wangin serin chuan ngai zong nei chu atran ta ain cheitu dan te po lo danglam chozelin zuin te po a ching ve ta hle nuamati dan danin a khosa chauta hani bermaya apasala pain ahan khaka ahan hau deuh chang poin ani chuan a hlau der silo apasala pa chu a changlet zat zat zok train ani ifapabula ka khosak idu chuan poisa min pe ka ngayang ani lo chuan ka chu sandai mang chu tin apasala pa baskar chu awau let zok hil trina an ro te chu apasal minga da turin activate trin chu wang chuan baskar le serin te chu ain hau ta fo maya niomazat nuwa chuan serin chuan binunu credit card chu aruk sakta poisa tam tak chu mangin chumi nuwa chuan bil chu haron thleng le ta serin chu an han zo lain anila chuan engma a hriat lo thuin na lo chang tlat boxi ti chuan anu chuan police station a FIR ava thelu ta investigation han kalpuita ka chuan serin chuan chung credit card te chu alo mangai ti chu han hre chuk ta ne ma se chu tianga han mo nu an hlin don tak sia chuan baskar te chuan case chu nu do mai an du thu police te han hrila ma se police te chuan an phal tlat lo hetiang thil hi thil ho mai mai ni lova serin hi an hrem na a ma chon ngei turani han lo ti bur mai si chuwang chuan serin chuan zela thlauma zat atan pha ta ne chutia zelte hatan ta kawa chuan baskar le serin te chu anin mil thei ta reng reng lo maya binula chu anin kara in rol turin engma ani box silo nakina chuan baskar anu pipo chu haboral ta athi nuwa chuan serin po chuan a hna chu haban sanzui
chutarang chuan anin chunga chuan hlimna le lom na hawang ta hlea Bhaskar chuan serin nena chuan ipasal le ifa hi uluk takin enkolla ka poisa te hi inei vekang amero chu tuna iom danero hi chu ithak dang lamangai ni hati serin po chuan rem ti ve ni om tak chuan a om vela ma se Bhaskar chuan amonu chuan ngai zong dang anei reng donin na ria America an om reng chuan engkim chu adik lovel vek donin na ria chuwang chuan an khua chenganura chuan in lian zet mai hasata chuina tra lavak lawa chuan afanu le apasal te po chu hanom ve bok atir lama khan Bhaskar hian fanu anei ani ti kan soito kha afanu hian pasal po anei to heng he an inatra lavak lawa chuan afanu awma wangin Bhaskar po chuan nuamati ve dewa chu mai baka atunu po chu reilote a puitling aloni ve to baidona ama chu alaron enkol thein naringa amonu ero chu aring hlol lo ane afapa malam hun local zel turatan chuan Bhaskar chuan nuai som pali fixin na da sak boka chu mai baga chuan in le lo vaibel chetel fe man po chu afapa mingin na da bokane ti chuan Bhaskar chu senganura chuan aron le ta khania chutia India rama aron le ta ka chuan amonu khosaje po adanglam vedeu to tura angai America tranga aron le ma chuan an nei ro lueng kim mai chu amonu serin tan chuan ada sak veka ma se amonu khosak dan chuan zirmol heklo le Bhaskar nen chuan anin nial le ta Bhaskar chuan an in chu sanin mundanga te ahan jin lop thrina in aron hon chang chuan thil enga modik lo chu a om thrina ni ti aron hrechuak le ta zela a mapo a mel hrin ngai ni le hi lo chu a in le lowa chuan an lutin an chuak zut mai ani ti a hreta chung thil chuan a om chu hatin nuam thlot lo ane atira chuan Bhaskar chuan a suang tuna mai ni na ngaya ma se ni tin mai arin le na chu ha zual tul topa chuan arin le na te chu fin fia turin ani chuan merin tlak tak mai a ruita a thil lau thon te chu adigani ti po a rezui chung level chuan Bhaskar chu mi pakhat baset ali nen chuan anin kom thrina atira chuan sumdona chungchang soidunin anin betren reilotea basit eli chuan an in chu haron tlo ta fo maya sumdona chungchang an soi mai baka chuan churil lama chuan thil hla om zet mai basit eli hian aron in muntir ta ne serin le basit eli te chu hanin ngai zong tlat maya atira chuan arugina in ngai zong ma se hanin thup theilo tiela basit eli chu anina chuan aron chuang kai jing ta hle mai midang te poisa lo zet mai in serin nen chuan khosadun thrina chu chuan an chung ko chu hati buaita Bhaskar le serin te chu hanin nial ta fo mai thil tlen dan tu rangai tuin Bhaskar om manuam theilo amonu chu rinchi ani hau si lo ti a hrechuak chota zela afapa te mai baka amanun nange po chuan a tuar theido ne ria chuwang chuan Bhaskar chuan engamo tak chu ti aril ruta serin chu arin om thei thlot lo ani ti chu a hrechianga ma se tuna chuan arin om lo satli mai ni lovin atan po chuan a hlo om thei don ta ani ti a hrechuak chho zel a hlau thon na wang chuan du thlan na har sa tak mai chu siamangai ta serin an ro khom tura aji azong song chu Bhaskar chuan a cancel ta vek mai ne serin chuan a ro hlu te chu a thunun turani hau lo a thorim na manga amonu in nuama chen tur chu Bhaskar chuan angai ngam tlat lova afapa nun tilhim tura adu kha ania afapa kal sanin serin chuan mi padang awire sandona ni ti a hrechiang em chuwang chuan banka chuan vokalin banka tang chuan serin hing chu ala bo ta vek mai ne tuna chuan serin hing chu Bhaskara nomination a chuan aom tareng reng lowa serin chuan aboral huna po aro engma akhom theilowang chu chuan serin chu atithin ur ema athil ti thei chun chu Bhaskara ti hlum chu hani mai Bhaskara aom lo nuwa chuan aman chung ro te chu akhom vek don thowa ti chuan a bialpa basit eli nen chuan
apa sala pa nge mai that turin ruam man na han siam ta ne an ruam man na ti lo thing turin basit chuan a thian te pahni a kowa ti chuan an ni pali chuan baskar tha dan tur chu ruam man na han siam ta ti chuan sarin chuan samul pha thla ni sari zana chuan ui pahni te chu sleeping pill sai tira chu thil chu an driver in a haron lei sakane relo te a ui pahni te chu an mu hil ta ti chuan mi zong zong an mu thil to nuwa chuan seron chuan an in kal na te chu wa hong ta ti chuan basit eli le a thian te pahni chu ina chuan ron lu ta ti chuan mi pa ho zong chu baskara ruma chuan lutin vatha tum ta ne atira chuan nim lum manga ani chu thothe lo siama ti hlum mai han tuma mase baskar chu aron harve ta hlawa an niap mu chuan maka ti hle ti chuan tlan chu atum ta chuta pakhat chuan lo manin lukham chuan a mai chu a khu le ta ne chuti line pakhat chuan baskar chu a khu pin na lo do ve boka che thei lo in lo siam ti chuan basit chuan towelin baskara hong chu ha ve ta a rek lum ta baskara han tha zo nuwa chuan ruk ruk na nga lang thei turin in chunga thil hlu te chu an la a ruk ruina han suam na ang thei turang berin in chung chu han sing sata ne ma se chung fin fian siam te chuan an mani man theina turin a pui ta jok si baskara ruang vele in chung vela marcha an da nar na chan chu uisa thiam hoin an rim an hriat lo na turata na hanti ania engkim mai chu an ruah man na felfai tak nuya ti vek ani chung tual tha na rong zet mai chu poisa handu wang liu liwa hanti ania baskara maunu nun rong zet mai serin po chu kumsom ni pasari chawo pa ni serin call record le ain po na te chu police te chuan bo zuing halin nili nuwa chuan poikhoi tu pakhat chu an man ngala chumin nu poltla thla ni som pathuma chuan poikhoi tu zong zong chu an man kim ta vek mai ni chu tual thana thlen zan chuan an thenom te chuan chungmi te pathum chu baskara in bula chuan an mu thu an soi nge nge a mu tu chuan police te chu lo tho puin chungmi te chu a fin fi vek nge nge ti chuan ni som ko chungin police te chuan courta charsit chu han the lu ta ti chuan sang ni som nikir thla chuan trial chu han tran ta thakhat le chan ve chungin court chuan rorel na chu ha puang ta serin chu double life imprisonment a shrem nin midang te po dam chunga tang tura shrem mane tanin chunga chuan serin chu buena siam ching tak mai halani zuya midang te nen in nialin buena hasiam fo ani ome dan tlang puin fin fiana han nei ma an mi man te chu belani khat thin lea ma se serin chuan ni zali somli pali zet mai belin pon lama hun mang thei tlat eng tia chu tiang taka bela hun mang tam thei chunge haniang kan hrebik lo le khati zong kha hanie atop hle lo thlir zo a ilong